Awle vawiin hi August ni 12 a ni a, hei chi tuia ka kah kha kan en chiang leh a, buh hmun vel pawh hi lo ziawm phah ve khawp mai hei a fai rul mai a ni, chi tuia ka kah kha maw. Heng buh kar zawng zawng hi chi tui khan ka kap vek a. Lo ziawm ta hle mai a lo hnim bum ang em awmzia nei ang em nei lo ang em tih vel rilru puiin kan rial vang vang a kar khat kar hnih dawn thaw chu hei tichuan ti hian a lo fai vuk mai a buh pawh hei buh hian a ngeih zawk mah turah ka ngai a ni chuan sawhthing hmun ka kah kha kan en ve leh ang aw. Aw heng hi sawhthing hmun chi a ka kah ho kha a ni a hnim chuan hei a lo hawng ang mai a an ral deuh duk mai a sawhthing hi a tha lo lai ni hrim hrim a heng lai hi a khat a a tih chi ve tho niin ka hria chi a kah hi maw tha ve thawkhat chuan ka hria a ni. Hei heng lai te pawh hi chi a ka kah ho te kha an ni a hei an lo mal din deuh thu tawh mai a ni pangai viau tur a ngai ang mahse sawhthing hi chu lu a lo hrim hrim tih hriat tur aw heng lai te pawh chi a kah ho kha an ni aw thlawh anga fai hlir hlerh thei chu ni lo mahse hei sawhthing chu an ding a. Hnim erawh chu an rawram an buai a ni. Thenlai chu fai ve viau a, kah hi chuan um zui leh hi ngai thin a. Tunah pawh hian han thlo zui leh ila chu a ti zia awm khawp dawn a nih hi, thlawh pawh nuam dawn a nih hi phawt mai na. Tichuan hei sawhthing vitamin ka pek kha. Ka pek that lai hi chu hei an zia khawp a, amarawh chu sawisel duh ka nei deuh tlat mai hei a tam hi a kal ta riau mai heng lai bawr vel hi engtian hmaisak chi nge niang aw ka ti a umm khung lai bawr vel kha chu khu an zia awm a hei heng lai chho te maw lai chho bawr vel te. Awmzia chu helam ka kahna hi en chhin nan ka ti a, active 80 leh ih super killer ka pawlh a maw chumi a ka kah chu hei an zia a mahse ka kah loh lai deuh hi an zia ta lo tlat mai ni hei helai bawr hi maw chuvang chuan active 80 leh super killer pawlh kha a tha aniang a tih te kha ngaihtuah ta a ni nge a ni zel ang nakinah chawh thlengin kan la thir chho tur a ngai ang aw ti hian vau ah kan lut leh lawk a chhan chu mahnia khawi khawi bel kan hmuh hniam te mi kha thingah a lo kai tawh em a lo insawn tawh em bu pangngai lo nei tawh em tih vel en ka tum a ni. Chuan hei sawi tawh ang khan rawtuai hi tam tawh khawp mai. Vawiin chu ka khawrh rih dawn lo. Mau tuai zawk ka ei chak tawh zawk a ni. Mau tuai ka zawng zawk ang vawiin chu aw. Aw hei a lo awm tawh lo ngei mai a. Khawi ang hian kai ang tih kha hriat a ngai ta a ni. Saw saw la saw perh ka tar ka kawh tir na te pawh kha a la awm a. Chuan. Hei an an awmna lai khan a awm tawh lo a, khawi bel kha maw khawiah nge an kai ang tih hi ngaihtuah a ngai ta a ni. Huiham leipui fing vel kan zawng kual a, ka hmu mai lo tlat a raw hmun deuh hlek bawk si a, han hawi zung zung na tur a awm mai lo vangin ka hmu mai lo a ni. Kai chuan kai hla hauh lovang tih hian kai hla ngai lo maw a rawn lang em em ang nakinah lo lungngai suh aw come on. Hei hi pu kunga chul a ni a pupa kunga chul aw pupa kunga lo maw a lo mek a nei tha khawp mai hei khulah khawn amah chu bung a ni lo mawngah khawn maw khulai khawn. A thlam ah te kan lut anga a lo khu kan en thuak thuak ang aw. Saw lai sawn pu si pi siam tei te pu Givina te an lawm an ruai a sawhthing hmun an thlo tham tham a ni an sawhthing pawh a tha khawp mai an thar teuh dawn a ni saw chuan hei pu kung a lo vel aw pu kung a lo vel a ni. A buh hmun pawh hei a ziah e buh nei nual dawn e pu kuma pu kunga thlam kan thleng a a thlamah kan lut chhin ang aw thlam a lo nei nuam khawp mai a hei buh pawh a nei tha e pu kunga hian a thar teuh dawn a nih hi hetah lo mawng sir kila a awm avangin amah chu kan hmu lo mai ang a kan kal pel thlang khutah lo dang kan chhui thla zel ang aw. Awle ka kal ngai lohna lam pang mual a nih avangin tu lo nge tih pawh ka sawi fak fak thei mai lo deuh khutah a hla ber khu thingkak kar ami khu umm pu thlamuana te tih vel te. Pi Zari Pu Andrew-a tih vel te chuan Patlanga te Pu Ramsanga te PF-a te aw PF-a tih khan Pu Fela tihna aw PF-a te lo te ni hlawmin ka hria lai bawr hi chuan khutah khuan Pavula te lo awm bawk a rah lehlam per khu maw khulai rah lehlam per khu an ni khuan lawm an ruih niin ka hria kan zuk luh chilh chhin ang. Chuan a chung tlang dung khu Pu Ramthara chuan sawtah khitah kan lawn chhawng a saza kham tlangah kan kual tur a ngai ang vawiin chu ni sa khawp mai hei keimah hi ka chuai a ni ni sal tuk hi maw chuvang chuan ah ka hah hle dawn a ni kan kal hram hram ang e aw helai te pawh hei buh hmun a ni a buh thlir a nuam sawt tawh khawp mai. Tu lo nge tih kan finfiah ang. Lai huan pa fan lo bunga kan kal lawk ang. Hian pa biaka te pa fa lo bunga khu tlangval ruat zel a leh pa biaka te pu lal biak siama te hei bun nei tha khawp mai a. He lam hian buh hmun vek a lo ni nih hi. Bun thar teuh dawn a ni hi tunah hian. Vaihlo hmunah an bung a hei vaihlo pawh nei tha khawp mai a tiak siam tawk tak mai a ni a an bunna khu awih lutuk a kan lut thla lo mai ang e awle tunah hian P F a thlamah kan awm a Pu Fela thlamah ka awm mek a a nuam khawp mai a hei Pu Fela hi chhawrtui mak pah kan ti mai a. Kan khua mi ah rul lam mak pah zawk a nih chu aw rul lamah nula hmel tha tak a rawn nei a tichuan rul lamah rawn awm puiin ti hian in leh lo te nen ah buh leh bal tha tak tak te a rawn nei a ni tichuan khu ral leh lama bawr taih khu pavula chi leh kuang te huan lawm an ruai a an ni khu kan zu luh chilh ang a kan hahchawl lawk a ni. Tichuan tihian han hawi phei hret ta ila tarang hian han en ta mai ila anmahni in feh loh vangin aw ven te thlam te puan ru thlam te lo awm ta a ni buh pawh an nei tha dang dang hlawm e chuan hemi mawng hi Pu Ramsanga hemi mual kan awmna mual mawng hi Pu Ramsanga hian nei ve niin ka hria chuan. Ihh saw lai thlam saw ihh va aw ihh patlanga thlam a ni aw patlanga thlam tlanga thlam a ni ruamah pawh sa se tlanga thlam tho tho a ni ve tlat khulai lawm rui te khu. Kan zu luh chilh ang aw eeee hmuh phak an ni lo e ta tang chuan en a hrehawm mai mai a hmunah kan kal ang aw. PF a lo kan chhuk tawhna a ni a a thlam atangin kan han hawi vel a Pu Fela lo Pu Fela buh hmun te an ni a chuan khi lam khi. Tlangval ruat zela te kha maw Pu Biaksiama te lo kha a ni. An lo neih dan pawh hi a ki kawi ve deuh hlek a, buh pawn nei chhia chu ni hauh lo mai hei. An thar nual ang ka ring tlat. A lehlam saw patlang a lo kan tih kha hei hi Pu Ramsang a lo aw. Lai kawn zam vel chu buh a tha hle a ni. Ani hi a pa te patlang hi a pa ania a pa te nen khian thlam an intawm mai niin ka hria a ni. Thlam an intawm ka ti ngawt a duh bik hauh lo hei a liam ah hian thlam tha deuh a lo nei reng alawm a zia lo mang e aw le saw pavula ho pawh kan pawh tep tawh e awle pavula chi leh kung te chu kan hmu ta ngei a a rah lehlam mai sawn a awm ta lawm an ruai a anmahni chhung hi pali panga vel an nih ka ring a. Chuan Kopuia vau samtu an hmang a, saw Kopuia'n vau sam a, a dawt leh mi saw ka rin dan chuan Pu Chungtea a nih ka ring a, a dawt leh mi var ve ve saw nula Rani a nih ka ring a, nula Kimi chuan aaa helam atang chuan a mawng chhawn zawng ringawt chuan. Hriat kim an har a nih saw. Hriat kimi pawh a tel ve ang. Mahse hriat kim an har tih vel chu a ni. Chuan hei an lo pawh zau tha a. An nei per tha khawp mai a an chhungkua hi. Rul lamah chuan nei per tha ber pawl an nih dawn nih hi. An thlamah te chuan kan lut anga tu tak chuan bei va chhuang ang maw bei chuan hi hun tan tawhin ka hria mahse an la kal lo tlat mai a bei chhuang tur hi chuvang chuan bei chhuang kha kan va rik rap dawn a ni chhuang tui em mai an te hi fai tha em tih te maw khang kha kan va zir chiang anga marawh chu. Kan ei ve mai thei ni a thlawh pawn thlo zau tawh hle mai saw an sawn thiam te pawh ni mahna le khi lai tlang khi Pu Ramthara lo a ni a khi lai lo awm leh te pawh khi kal vek kan tum ang vawiin chu aw khaw nge ni. An rawn chawl thla dawn tih hian dar a sang sang mai. Pahnih pali paruk pariat sawm sawm pakhat aaa sawm chuang an lo nih hi. Pu Ramsanga pawh hei hmarcha te nei tha khawp mai. Hmarcha te an rah fur tawh mai nih hi hei hmarcha lei awlh awlh dawn nih hi Pu Ramsanga zet chu chena tlat bu nei tha bawk si an ni inkal pawhna hi a va den ve hei thing tuluang nghar thingawn tih vel. Zawh kai ngai dawn mawn le hei kawr vek a ni bawk si ka zawh ngam aw zawng lo mai leng kir pawh awm se khulai khuan kal kai tho tho ka duh zawk a ni zawh ka tum kha hei hi a ni a sang tha sin aw tla vai lang chuan e eng dar emaw chu ri bul bul ang. Chuvang chuan zawh loh kha a him tlat. Maki meng zang in nia. Pakua maw. Khi ta tanga ka rawn thlir khan sawm chuang kha in ni si. Engtin nge tunah pakua in nih leh le. Sawm pariat a. In va pung leh sawt si ve. Nimina a e nula rani lawm te an ni a Pu Ramsanga te Pu Huna te an thawk nasa hle a ni vawiinah hian buh hi ral atanga en ai chuan helai chuan a tha hle a ni ral atang chuan a kawng hmel riau thin a. Hei a ruaitute hi an inthlahrung tlat mai nge maw awmzia ni. Makim phei la keng lian nasa mai si a keih ki var var dawn anih kha pasal tha ma thana te khitah hian kimi te ho te puia mipa sam tawn kan neih ve chhun a ni kawmawh kha mi lo vel ve teh ka lo ei ve teng umm. Ka rawn kalna thui tawh tuk tui pawh ka la in lo. Nge. Rani in lo hi engtia zau nge tin eng zat nge in chin? Eng eng buh nge? Buh fing ami? I chun leh zua te an feh lo ni maw? Ni rui a. Khi lai la ri sak sak chu tunge? A chawl ve na nge? A vat a ni ringawt a ni maw? Puia i sam kha engtik atanga tawn ngei ni tikhan ti rawh a ti mi. Sorkar driver ni tum MLA driver aw MLA driver ni tum hlawhtling dawn nih chu bel val tuai char char tawh loh tun atangin maw. Khi lam hian an kal thlakna kha a ni. Bung leh tan tan vak leh ta sup sup mai. Thawnthu an ngaithla saw a buai thlak a ni saw. Thawnthu rikna lamah an tawlh dual dual zel a thawnthu lamah an peng deuh tlat. Nula rani thlam lut lawk ang eee hei an tui hi in sak ang bur teh ami hi ka tui in hal tawl tuk thingpui thlit sa te a awm a hei. Fanghma lawh sa te sawta sawn bunga an ni chu kei chu khitah khian a lawn chho leh dawn a ni khitah khita khitah an buh pawh a tha e thar teuh tur a ngai ang aw chuan saw lam sawn hawi phei leh lawk ila khitah tang hian ka chhuk thla kha a ni. Patlanga buh hmun chho te an ni a hei an thlam chak chu a tlin zar zar hlawm hle mai hei ko faka thlam chak ang mai a tlin zar mai umm tui kan in anga kan ving chho ang. Tunah hian pu thlanga thlam ah ka awm mek a ka thleng chho chiah khur a ilo maw tang khan hahthlak kher mai pu thlanga thlam thleng chho tur chuan maw pu thlanga thlam a ni a a chhak zawk ah pawh awm se pu thlanga thlam tho a ni chhak berah pawh awm se thlanga thlam. Ang tho a ni thla a thlam atang hian a lo hi a lang meuh lo hei ha anmahni hian feh lo nih dawn hi vawiin hian maw an reh tlat chuan saw lam saw kan va en leh thuk thuk ang aw. Pu Thanga lo kha a ni a hei hi. Amah chu khutah khawn a fel a nih khu khu. A lo hi zau a, a feh lo maw kan tia lo feh reng a ni. Pu Thlanga lo. Hei tu thlam tih ka hre hauh lo mai a hei. Feh chuan awm ngei mai a. Buh te hi nei tha phian leh nghal a. Tu lo nge tih ka hre tlat lo mai a ni. Tichuan saw salam saw kan kal leh thuk thuk ang aw. Hei saza kham an tih tak kha a ni a. Saw sawlai puk ah sawn saza a tawm thin a. Tun hmain an sawi danin maw lai puk ah sawn saza a tawm thin a an luh chilh mai thin a ni. Den khawp mai maw saza kham hi tiin a khawh thla zui mai a ni. Chuan saw lam liamah sawn mandar ruam chho tih vel te kha a awm a Rulam VCP Pu Rualkhuma an kah hlumna a ni aw sawmi tlang let liam khut a mawngah zawl a lo awm leh a ni chuan tlang dunga kawng awm chho raih khu kan zawh chho anga khi lai saza kham tlang chhip atang khian kan hawi kual leh dawn a ni aw ka leng a hei thla ka la kual mai mai. Pu Muana lo a ni a hei hi hei lawm a lo ruai a khup lai lo mawngah khuan pali vel an bung tlar tham tham mai lo hi va nei zau awm ve a i thlam atangin a zim chhe lo a nih chu. In tuh nawn leh nge nawn chuang lo nge? Tuh nawn chuang lo. Hmarcha te khi zi awm phian emaw? Chuan khu hu tu thlam nge? Lalthari te. E. Chuan se se saw lai mi saw? Pu Neia. Tuizem sen saw maw? Aw. Chuan helam an khu emaw chuan an nei ve bawk a maw? Chuan khu lai khu. E va hla hlawm ve. Chuan sawlai kal tlang saw tute nge ni ta ang? Sawtah sawn a la tam mai. Helam ai la tam zawk. E chuan khilai tlang dung kawng chho ah khian saza kham tlang dung ah khian a chhoh thei a tiraw? Aw helam ah hianin Lalrema lo lu ah khianin khidang ah khianin Ruata te Ruata te. Chung ho nen chuan a inzau o thla deuh vek tawh tihna a ni. Pavana te ho mawi rawih. He lam chu hei lo in nei tha hlawm hle mai khi khi tunge ve thung ang ka rawn kal pel tak khi e Padina te maw chuan khi lai tlang chhip a mi ve thung khi e an nu fe mawn le. Chawfun te kha awmin ka hre tlat. Aw helai bawr tak hi se veng a lo kawn an tih thin kha a ni. Se veng a lo kawn maw chuan hei tui lak la han a dir ham ham bawk a a nuam dawn hle a ni hi an inbual thin niang. Chuan tah hian tlang dawng kawngah hian kan chho nge aw. Awi hi Pi Lalbiaknungi Pu Duh te lo ni hi maw. Kan en tawm a, a lang zau lo a. Mahse zau tak a ni, per duai mai maw. Kum phut mai hun thlam te anmahni an feh lo tlat mai vawiin hi. Pi Lalbiaknungi Pu Duha te lo nih hi buh pawn nei tha phian e hei zau khawp mai heti vel hian thlir theih se maw. Chingit a nei tui hnai khawp mai a hling pawh tha tak tak e tiang hi a tui an ti sen no chak mai. Hling bit trak mai hi maw a chingit bik a ni. Pilal biak nungi buh chu hmu va nuam ve helai bawr chu vual tup mai a lai ruam kuam khawrh kual zawl hi buan chin pawh hi a inang lo a hei a rawng hring deuh leh dal deuh a awm a a tha hle mai buh an thar teuh dawn a nih hi. Lawmpui awm hle mai. Ta tang hian thlir leh chin ang hei. A na mai lo nia, an lo hi zau a nia. Kan te rawih rawih mai ni keini ang chu maw. Saw lamah sawn saw vaihlo hmun leh sawhthing hmun te awm bawk a. Eee an hausa dawn a nih hi. An ni hi Pathian malsawmna an dawng a chhungpui tak tak an ni tawh a. Lawmpui awm a ni. Buh tam tawk lo thar rawh se. Maw mal kan sawm ange. Buh tam tawk thar sela hmin tha tawk. Thlai leh sawhthing te pawh lo tha zel rawh se. Kan ti ange aw. Le hei mual leh lam kan hawi a lo o thla ut mai. Buh pawn lo neih that hlawm hi helam hi. Thlam hi engzan nge awm aw. Khat hnih thum li. Nga ruk sarih riat kua sawm eh sawm pakhat sawm pahnih thlam pawh sawm chuang daih lo awm a nih hi hmuhnawm tham hle mai mandar zawl thla te kha a ni khu khu lai khu maw mandar pui hle mai khawlai khuan tute emaw chuan lawm an rui a nih khu umm kan chhuk thla chin ang aw. Lam hian thlir let lawk teh ang saw ka kalna tlang dung thla saw in chhui thei mai ang chu maw hei ru lam khua te a lang a eee vawiin hi ka vak zau a ni ka chau lutuk chuvang chuan en lamah pawh a thahnem min lo ngaihsak ve ru maw kan sawm cheu nih chu hei tu thlam nge ni ta ang aw hei tuizem te kual a thlam chhakah thingkhawn a nei bawk a. An feh lo a nih hmel a hei tu thlam tih ka hre lo tlat mai a pawh ni se i kal zel ang heta tang hian buh hmun awm thla duai mai a. Turu khawp mai hi helai zau chu maw. Zoom vak vak chu en a hreawm phone in a zir si lo leh hun bung tlar tham tham an lo awm a tute nge tih erawh chu ka hre hauh lo mai aw an ngum pawh a rawn lan dut dut khawp a tute tak ni ang maw. Helai hi hei hmazil tui hnai deuh deuh pathum lo mu hul mai hei three brothers hmazil pathum tihna a ni maw tui hnai hle mai helai dawnfawh true brothers lo awm ve thung a ni hi. Tui hnai bawk maw? Lai hma zil te chu va tui hnai ve pui. Ngal bawih enge hetah te in feh tu lo nge eheu. Lo zawng zawng ka feh vawiin chu hei lawm a ruih tihna em ni khawnge nei tu pa chu a va sual hmel ve e dawn phawi tur ka la hmu lo reng dawn phaw ei rawh ei rawh dawn phaw tam mai khilai khian hma zil ka rawn hmu thla ka lo ngam mang si lo khawi lang in thlam khu khu lai khu e ma tei pawh awm Bai chhung ami? Aw bai chhung. Umm Dalbuai an hei dawn fawh milo sponsor hlauh mai hei hi. Dawn fawh thang lo ei loh. Thlam ah kan ei ang. Chuan khawi lai chin nge i lo? Hei ri nge ti hian hian a awm hei. E a rawn in phel chho a. Aw chuan. Khilai a an phur awmna zar zar khi tian a phei ta sawt a. E va thar hnem dawn ve. Saw lai thing buk. E. Mual te sawi vak ai a. E khai aw. Ei ei hnem i va tum ve. Khulai thlam khu ve laih laih khu. Tute nge? E an mawng ber tawh em? E. Chaw in a fak dawn lo mi? Hei kan zo tep a kan hmalak chu ni ka chhuah zawk anga chuan chaw kan ka thlam ah te lo zu awm la. Khu thlam ala awm nual mai khu lamah khuan. Ring a nia. E Pu Ringan he lamah lo la nei lo. I buh pawh that hi hei. Tute nge ni ang aw ka rawn ti ka rawn ti Lalbawi hi chu ka rawn hre mai a. Bu nei tha hle mai hei. Pur mawi thlam kan thleng a kan lut ang e dawn fawn vang ah ven ni chu hei lum hel hul mai a ro te in bei lo chhung an hi chhung hmin tawh ami chaw tan ei tur mi kha kha in thlam te chu va nuam ve a ia dawn fawh kan phel ang hei hi kan ei dawn a ni. Lalbawi dawn fawh min pek hei a lai hi lo chhe tlat mai a chuvangin a dang kan ei mai dawn hei hi kan ei chhin ange aw. Var chi ni thlum tho tur ang a a thlum tui ngang mai ni sen sat lai chuan a tui lutuk. An thu te an ngah hle mai hei hrisel tha bawk si a tlar put mai hu mihring chen rual loh tur tlar put mai a ni tui hang lum a cham khawp mai buh pawh hei an nei tha phian mai mi pawh an thar teuh ang thingpui kan in dawn a ni. Ei pawl dawn lo Lalbawi Lalbawi i thil min pek hi hei engmah a ni lo ka ei lo thingpui leh vaimim an lo ei phawt ang thlengtu branch lam hi an hneh riau mai hei thingpui pawl nen vaimim chhum nen. Dawn fawh lah tam bawk si a var chi te pungur mawi lo ah kan awm mek a hei bu nei tha khawp mai pungur mawi chu tlang ah ka lawn leh a ka hah em em zel mai a ni lai ruam kawm te hi bu tha khawp mai lai per chho zawng zawng te khi umm bungraw mawi lo nia hei hi i biak hi thlam a ni ani pawh lo nei tha a chuan hei bungraw mawi hian ka lo ami thlai hi duh duh hawn rawh min ti a ka lawm khawp mai a dawn fawh pum hnih ah ka tum dawn a ni. Dawnfawh pum hnih ka hawn ang aw turu khawp mai hei lo pawh nei tha nei nuam dut dut khawp mai khi khi lama te khi lo hlir an la ni chho a chuan khu lamah khuan ka chhuk thla leng a tlem a zawng an la awm a zu fang thla leng aw nuam dawn hle mai. Pu Sangzawl lo nia hei hi. Thlam pawh a khu vat vat mai. Khu lam khu chu kan thlir tawh mai dawn a ni thlam atang sawn. Pasal Ồ, nang alo. Pasang zual tham maw ka tia. E khu khu maw. Hei i lo ami. He. Pasang zual lo maw ka rawn ti mai si. A thlam chhak atang khuan mi. Lo deuh hei lai thlam ho ka hmu. E. Vai mi mawm na. Nang mai mi fe. Ai vang kual vel ni. Purana lo lo ni reng chuan Pu Sangzula thla maw lo maw kan tih kha. Amah hu fe em. Nia a awm lo mai thei a ai awt a ni. Khawi lam ange chi a saw lam sawn maw. Peih ve. Hnuh hrang pawh ila zo lo ring vek tawh tawh lai pawh rin a ni ve nasa. Eng buh nge heng hi? Thar rang. Chuan khi lamah khian vaimim tar pheina vel hi hriat ve deuh hi maw. Umm. Helam mual hi va kai phei em e lai ri in kham thlah sawn maw thingpui sen in ila. Chuan hei dawn fawh pil ka thlawh dawn a ni. Thlawk thui vang vang viau ang khup tah khan mandar ruam zawh thla raih raih dawn a ni. Tichuan hei dawn fawh pu Rammuana lo ah ka zu thleng thla a dawn fawh nam em lo in ka ei a. Chuan hei hi pakhat hi duh zawk zawk hi hawn rawh min ti a min lawh sak thlap a chungah hian ka lawm hle a ni dawn fawh. Ka hawn dawn a ni. Chuan thingpui te min lo thlit a. Ka puarin ka tlai em em a ni. Khu tak huan a bung a. Saw lamah sawn kan haw phei leng a. Pungur mawian i duh duh hawn rawh min lo ti a. Dawnfawh pakhat kak bawk ang. Tichuan kir zai ka rel chho ang aw dawnfawh pil kan thlawng e hmu ve lo mai ro. Camera man ka nei lo. Stand ka nei bawk si lo maw. Inhmuh loh ah khan thlawh kal dal dal ang e. Pi biak i lo a nia hei buh pawh nei tha hle mai. Pi vanal biak i maw khu lai thlam lo lang khu pu Rothara a nia thlang leh khu ih umm pu Valthana maw pi pi ruata te a lo a ni. Hei hi neih hmasak chuan pu Rokunga chul a ni. Nei thla tuai mai kha maw. Pu Lalnun siam a buh ve thung aw. Tha nak nak hle mai helai pawh hi. Thlang chiah thlam lo lang khu Pu Lalhruaimawia a ni. Ani pawh a bu nei tha khawp mai khu. Khu lai mi hu Pu Vanaldiga a ni a. A nei tha turah ka ngai chiang sa tawp mai ni ni chu. Kum tin hian buh a nei che ngai lo ni chu maw? A nei tha sial tawp zel a ni. Tlangval Sangmawipui a buh a ni a, hei a thlo fai khawp mai. A hneh saw a ni ni hi maw? Hnathawh hi thiam riau. Tlangval Sangmawipui a buh hman ni a, hei vaihlo hmun te pawh thlo fai hlurh mai a ni. Thawktu pahnih an awm a, an daih zai hle a ni. Pi biak nungi buh kha a nih hi aw hei hi. Pu dua buh tih ang aw, pu dua buh kha thlang lam atang pawn hei vual tup mai a ni. Ka kal hun hi chhun ni sen sar lai a ni a. Buh te hi nalh tak tak lutuk lo deuh tlai ni nem ang chi ah ni dul deuh ser sawr ah chuan mawi viau dawn a mahse kan hun nen a zir si lo ti hian mi lo thlir sak mai ru aw mawi khawp mai.